Vawiin December ni 11 2024 hian khawhai ram tui lungtan ram te pawh a ni bawk ang a, Tuitazawl ram ruam kan kal a, helai tlang lang tak hi lungtan leh khawhai ram inrina mualkhang ram a ni a, tichuan helai tlang sang khi khawhai saichal tlang sang ram phei a ni a, theihai tui tlang sang te pawh a ni ang tih hian hetiang khawhai ram a ni a, tunah hian tawite zawlah kan awm a Pu Silal Thianghlima thlamah kan awm a kan thian hovin ah hun awl kan zuk hmang a ni a tichuan hei Pu Silal Thianghlima lei let a ni a khilai thlam lo lang khi Pu D_P a thlam a ni a. Tichuan hei kan thian ho in tunah hian helai hmunah hian kan lut khawm a Mapuia nia ah chhungah sawn Pu Rina te Pu Dinthara te Pu Zonuna te Pu Thianga te Pu Luna te Pu Dipia te an awm a tichuan Helai khu ah nul an siam a, khu lam khu tui chang a ni a, khi lam khi vancheng ram a ni leh a, tui chang kamah. Helai tak hi chu phaisen lui a ni a, tichuan saw sawn phaisen lui luang a. A kam velah sawn nul te pawh an siam a saw a then te chu ah a nul te an an suat nge ni helai pawh hian a awm ker ker bawk a khung te khu an tam vek a nia tichuan khilai khi Pu D_P Lalnunmawia thlam a ni a hei Pu Thianga thlam a ni a. Pu Lunan tui bur a duh a nih hi. Original Friendship Group thian ho in kan inti hlim dawn a nia ah sangha te an man ang a sanghal te pawh kan zim pawh a ni maithei a tichuan. Pu DP helai ram vel engtik kum velah i nei nge kha? E kum 20 leh 12 vel atanga kan bul tan kha ni e. E ti hian hei Pu Thianga englo a ni ta helai ram tha vek bawk kha. A ni lo ve hei hi Pu Thianga te ram Ka ram chu khi lai khi ania hei thlang lam hi ni vek bawk a. E sangha dil tur tha deuh deuh te kha awm kha tichuan khi khi khawhai ram a then te khi ni bawk mai thei a ka chiang ta lo ve. Hei buhvuak a khawl tur a ni maw? Aw buhvuak na khawl pu thiang a englo nia an hmang an la hmang lo mai thei a ni. Original Friends Group an thian ho tunah hian lui kan kal dawn a ti hian ah nuam kan ti khawp mai a ah hrang hrim a ah chawnglut a tupa hrang hrim a ah helai hianin Pu Kula a nia hei Pu Kula pasal tha duma thlah a ni. Tia tunah hian tawite zawl phai a ah intihlim pahin luiah te kan inchiah dai dawn a ni a. Hei sawmi pasal pawh a lo awm e. Aw i va hal sang ve. Umm hei lei let ah hian tractor in lei let vel a nih hi khi khi hmun cheng ram a ni em rah leh lam khi hmun cheng che zum tak a ni a aw hmun cheng ram kumin chu sik hlum an ching vak tawh lo ni maw. Lei a inti put vel a. Nuam dawn deuh deuh hle mai. Khilai khi sehleng sehleng pang vel kha ni phan maw a thei tui tlang englo kha maw e sehleng kha chu hetah khan ka kel chin khan ka la hei zik hlum an ching a hei tu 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 huan maw biak a not aw drip spray em a ni hei a zik hlum an khuh huh sar sar mai a sprinkler aw a nia sprinkler sprinkler in te kei kha kha um nia a keng rawh a khi te khi pasal tha rum a. Hei hi neva nau a nalh hle mai khitah biak a thlam ah khian an chawl a an ni ho kha chu tikhawi kal sela. Che zum tih hian lui lui a lo zuk sawi na zawk a nih hi a tlang chhip sang zawk kha maw che zum ka tia. Sen leh tuichang in pawhna a ni a. Eng tel nge? Tel phak hi. Aw Pu Hmingsa khan a lo man hlauh mai a hei kawngah ka intawk a, a tui dawn a satel sa hi. Hetiang hmang hian lam lawng an siam. Satel sa hi e khat a. Khulai pawh bawm khan pawh dup kha chak lamah khan. Siam a te ho. Chak lamah hian awm awm. Aw chak lamah khan an awm bawk. Tute. Jin te aniang. Jin a leh chiang a. Hetah lu atanga nia zar tur. Kha pat ek kan thil hmuh dawn a. Khami phaisen han an zawh a ni lo. Tui tui chang leh tui chang leh phaisen lui in fin na lai tak a ni ta a nih khu. Khi lama pawl phut lam khi tui chang a nia. Tah hian aw ka thla ka video vek alo ti hian umm pasal tha lal rum a ho in nge kei hrang a tin aw tin hrang a thlah tel te hi aw A nuam mai mai dawn em. A ho e vậy ka thế nge pheikhawk te chu huh tur alawm a le a mai mai tian dah ila a ro hun a ro ve lem e hei hi lui mawng lam ania pu di pi a nia chuan Hei hi tui chang khi tak hian umm hei hi phaisen ania a infinna lai tak a ni a phaisen hi te zawk deuh a tin a lui pawh a te a khawzawl hi a hnar chu a ni mai a. E khai tui tui a len tak tak chuan. Aw. E tui chang tha chak na kha a zuk nek per zo lo a. Aw tah hian kan lo awm anga ni mai lo. Umm. Helai tak hi ka thlen vawi khat na ni awm e a kei tak chuan a he mi thlang lam hi chu ka thleng tawh a. Tuichang leh phaisen infinna lai tak a ni a, helam hi tuichang a ni a, helam atanga rawn luang thla hi phaisen a ni a, phaisen lam hi kan zawh chho lawk ang a zim te, helai hi Tuitawzawl ram kan ti a, khawhai leh vancheng leh lungtan ram infinkhawmna a ni a, tichuan helai te hi a nuam khawp mai a a tui lui te hi a thianghlim em em mai a bur chhia leh bawlhhlawh sarang leh ah hmeichhe lam thil hlui tak tak paihna hi a awm ve lo a ni helai lui te thianghlim khawp mai a tichuan thlang lam hawiin kan chhuk thla leng a tihian luang thla dul dul a chutah khuan kan thiante kan u te an awm a tui chang lam hi ke a han kal dawn chuan duain a tui hi a lo thu deuh hlek a lenkhang zarna tur a nia vawiinah hian lenkhang te kan zar ang a tichuan nuam takin kan awm ang a a chhak lamah khian kan thian ten an zar a khu lama lui mawng lama kal an awm bawk a helaiah helaia tui len lai tak tak hian tui chang lui rawn lian hian phaisen lui rawn luang thla ve hi a lo dang ta a tichuan chumi dan avang chuan helai hian a chim chho ta tling chho hmur mai a heng lai thing hnim zawng zawng hi a chim pil vek thin a ni chuvang chuan tawite zawl lei let pawh hi siam hleih theih mang lova tui hian a rawn chim chhiat thin avangin tui chang pawh hi helai hi a thianghlim em em mai a bawlhhlawh mihring ina kan siam chawp lui ti bawlhhlawh tu ang chi a kha awm ve lo reng reng mai a ni tihian thianghlim em em mai a sangha te kaikuang te chakai te chengkawl te tihian hlim takin an leng thin a ni. Ano. Thank you. Hmm, tunah khian Pu Zonuna te, Pu Thianga te, Pu Dinthara te lenkhang zarin an rawn kal thla a. Hi, a rawn chhuk thla a, tui chang an rawn zawh thla a nih khi. Hmm. Zar tumin khi a khen tur te an pu vu vu mai. Hrang hrim a te ram kal hi a rawn hawng a hei engzah nge han zar hman e pahnih zawng in zar maw. Aw tunah hian lenkhang an zar mek a nuam dawn hle a ni man teuh tur hi beisei ang an zar leh mek a ah kan man teuh tur a ngai la tihian zan thimah kan la kan dap leng a an en leng a hetan pu thiangan a vang tan zawk hi zar phei a tihian saw lamah saw lenkhang zar i malpui kha chu thleng tep ang khalai kha chu a hu lo ang. Umm Purina pawh a speaker form nen a mai umm khulai khuan kan lenkhang zar kha khu a var phei riak mai a awk thei tur a ngai lah. Helai thlai maw? A tlak tan nan ni mai lo a a tlakna kan tih te chuan helai ral lehlam a sa awm kha va kap tur. Pali ni 11 a ni a, Toilo zawla kan awm a kan hlim hle mai hei. Lengha te za ten kan ei ding. Kan lo mawi te hei. A lem. Meilum kha ai ro. A tawk em en deuh a tui kha. Tlem deuh ka ti. Sangha kha tam reuh em a. Ni 11 December 2024 zan a ni a tunah hian sangha man te Pu Thianga thlamah kan ei ho a a nuam laih laih khawp mai dawn a hei a laiah an chawk khaw vut vut mai a umm a tui hang nen an tam tui nen san ahh. Kan lo lawk kan lo lawk na. He lam atang hian ka neng lo a leng e khi te khian purina te puluna te an awm a.